Thisen le Phuba Bung thumna lo chiar chun zom lang ai ruwa surna sata wangin thingtlang lama chuan karen hi kan nei mu mal lo ani le ngal mai thina chunga wang chuanin khan khailak le loka ma se karena that chuan ron active ka tum to view ne viewers te thanem nga ya min lo view sak ram turin ka som cheu ni munzol khuwa chuan naw pang pakhat adam lawa a chaw hle maya pulian le lomi tein lama chuan mi antira anin chu anlo in khar thalle a liana chu alo mu hluna lomi po chu a in chuata chuan alo mu ve boka an chaw ve dewani ringin atuk lama entir mai tur chuan an ti tangota zol pui tlangwal ho chuan luilama tang chuan an hel ngat ngata dar song vela chuan anom na mun tura chuan anin sem dar vek towa thlamang tran towa thlaeng chu dul ruya boruak chu adang zar mai anom na po chu film khurangai hle maya he si hal hi afing sia alo mu mai chu an hlawa na kara haruk thayang ber chuan an birua hlimale thuama khuma te pathum chuan ama tlanan amu na bul chia lungpuk phena khan an lo changa chura lungthu chak dewa chuan lungphek ain pha duaya athlang chu kham sang takani boka an bul chia chu chura lungthu an ti chu nia lungthu ang thlap hian lunglian tak tak pathum ain rem thlapa alung hnung berbula chuan puk engron chona ati kha a oma chumi pia tang chuan an lo changani reifen nga nu po chuan alo la chuak lo ta chewa aron chuak don lo aniang tin an bei dong deuh tran towa dar song pani vel chuan anin zar phar tan na kor ruama chuan thoman hreta man mo lu tokin limata chun tlan phei ngala lian zinga le a thian rol thar chuak tir or te chuan kor chu an lo zo let le chunin an thlang hun zol lungin pha doi na mun abul loka herselian pui omna chuan film khur lo zat hian an chola an silai po an bula chuan an tung maya lian zinga thian te chuan tui chu an dot khol khola an ron thu veya lian zingan awa dot ve leya tuya dot mon le tur a kun thale chia chu chimbuk lian tak mai a mel la chu mishing mel pu ron ang vak mai chu a muwa a tre thota a hoilet ngal zoka chu chimbuk chuan amita tak hian alo chuk saka a ham vak boka a thian dang te chuan lo muin silai chuan antina lian zinga chu chena sasi an kap palang tin hlawa silai chun met puak ngam bok si lo lian zinga chuan khuwa a mu thei ta lo min pui ro tina aw ruaya ngo chu a khok ruma mai chenui or ri chuan chulai ngo chu alu khat veka midang chuan nui ri chu khoilai tanga ron chuak nge tin an hoi kwal zok zoka an kor zo tan nalama tang chuan patling mang ang orol an theta chu vele an kal ngala lungpui lian tak phena tang chuan si hal hi aron chuak ta a hoi kwal shrek shreka amit chu dekora ka tuman tin lai tak chuan chimbuk chu mishinga aron in ti changa a hnung lama tang chau chuan an huwa saruak ngal ngat hian a oma a pian chu a moi tak zet anui ora a dara tang chuan Thisen aron luang zoi zoya a khela chuan luang thlain among bor moi taka chuan a luang thazela among chu a han tuaya a kota Thisen kai chu a ena aliak fai veka thok le khata boruak aron uap chura si halron chu analama tang chuan nauti tapri an hrele ta lian zinga thian ta chu silai keng chung chuan an khur bap papa an met perngam talo si hal chuan lian zinga thal reng chu chingin ase ta chiama nunna anei to lo ti hriat takin alet bula a hmai te chu Thisen hle rena khata mai chia chuan khoilai emo tangin nautla takle chemte hiron phura lian zinga ngonga tak chuan zain a Thisen chu nawa chuan adowa a in khol khola te chuan ron meng sen romin a kam sir tang chuan Thisen aron luang zoi boka he khuwa zolpi khuwa hi kati chevek don diklo takaro rel na mun mira theite ra be na khuwa zolpi khuwa hi ding chuak le to lo turin kati che don tin a tre ta chiama a soi zo chuan anui wara midang chu ron thleng trak in limata thian ho po an ron tlan thla si hal chu alo in shau sana sa hle maya lungpui chunga chuan digin thla englam hoi chuan a ruwa aka tang chuan Thisen aron chuak zoi bok tlangwal ho chu che changam anom lo khur lok chuan an en thup ringot mai ni limata thian thum chu an ron thlenga
khuma chuan si hal chu a hmu vele a oma tak chuan a kap popa chu vele si hal chu mihring orol chuain a tre ruaya nula lam chu thuama chuan a si det chuan a han chun ngala nula po chu chimbuk lian puya in ti changin nui so ti hriat tak chuan anui wara si hal chu engtik line nge a bo man pon chelo puka chuan alu tanian ringa thui vak lo an lu chuan puk chu a ping dai boxi midang ho chu an che that ngam miao lo wangin ho an rot chung maya thuama chuan I ho meangu atibung ngata lian zinga chu an zon hoa ho konga po chuan thuama chu angoi renga thuama chu angoi run renga hlimale khuma chuan an naute ho omdana alungoi zan lo ani ringa an en liam ri top phot mai ni van boruak ol zau tak no khatu chum tol del te khamang ralam to dul rai mai a han eng set te khat taka rc eng pheu te zan khor thak ti re tum ni om shima leishik lo chiar ve nia te chu zandang ni sela zong amoin lung ati len don te lul nen chu zol pui khwa chu mangchia ang maya du om lo le rap thlakin arun mek sia zan thla eng ta chu thi na chin chian ang maya nelom lo ania zan thiang rai mai ta chu thi na ma hruai tu hun dom lo ani sia limpui tur le lunglen pui tur awang ri ani e lian zinga chu anin lampan pui ni in anu pikapi tarve to tak chuan luka puya tang chuan lo thirin lian zinga ruang a han muchia chu a trap ta homa enge motak moltu anaya alom hil reng lo hilo nia lian zinga hetianga aum don wang hi ani nge yang pikapi tra la chuan zolpui tlangwal mitui a kautlana sangai mai ka fapa kain nga nai ni sin kalsu itelo punan ti thai kati mol khamole lima bula chuan kalin ente lima inaw hi kallo turin ka shilna sa sin mole kanu zolpui tlangwal te hi katelo pon anom thai ma se kai chu zolpui tlangwal te telo in eng ma kanilo ulima tenen kanni dona lo min ngai tu su ti in nen aron panasin inaw hi lo veng him ta che lima tina trap homa zolpui tlangwal te chu anin serua anin petfan fana tranin sum tlang ani lima chuan shomati ema chu sa a huat na chu zuala phuba lak nge ya tuma zolpui khomi le sa thisen hi a thlona luantir atum lawani khomi pui te chu lian zinga tein lama chuan a then kalin atam jok chu vc secretary tein lama chuan an la omboka a ruala veliam mai chu an rel thota ni raitok fang anom nu chuan limata thian thumpo chu anin zui chuaka mani in lam theu pan chuan an kala limale khuma chu anin bemol mula thua mai ro chu angoi reng thunga enge motak chuan amolani khuma chu pek ma saber turania thuama dara ben thek pa chuan thiana som te su kan tum fu lo tum ani kha kan la not bo emang ka fanule kan khomi le sa te phuba chu kan thian ho hian kan lang chu le tin a tha lima chu tha zoin anin lampan chuan a pen santani thuama chu angoi run renga anin penga thlen chuan thianpa naktuka munzol khuwa min kalpuyang che thil hriat du kanai atia jingdang angni se pona chuan no pangin fiam anom le nakanga ma se chu jingkar chu are ruai thunga zolpui khuwa chu lungai nain atua mek ani bermai ni chuan puro tluanga school tlang chu a en no ngela zolpui khobuaina chu a hriat pui velo ani nge yang jingdang ang bokin amoi ngai rengin amoya ma se zolpui khwairo angui nge thungsi chun lama chuan lian zinga le tlana chu an vuiliama an thi dan chu mak an titlanga hriat chin in ang theu chu chanchin anin zotin anin shilton seka a then chuan hesa hian kan vc member le afa te hi atumbi kaniang anin hi eveng de ubi kang u antia then khatin lian zinga po bai thawalom chuwang chuan kan zawai ta na hlo om vek film khurtlan turani top mai zanin khor in lam zaina po mipale maichia arwal khai dewin kalturan tia sahimna du theu annina a ngai danero asang le thung thuama chuan athil mu chu makati ema thil ni theina sasilo ma se khatiang ram hnuaya aril ru om ha olo angai tu na po lu thau lo khan mu ngot kha ni theina selawa a mu suala ni en ring thailo minga jip chuan munzol lam chu pan ngal rum adwa ma se an kho buai noi kara lojin chu adai chu dikin a hrebok silo
zana chuan lian zinga ten lama chuan an kala an thian thum bok chuan in zuin thuama chuan a thil mu chungchang chu soin makan ti ema khoma chuan thian pa i mu suala ni lo mo i mit vai mai hi niange atia lima po chuan thil ni theini donem ni alo ti ve boka thuama la chuan mu chianga in ti boxi khoma chuan ani chuan naktuk lama chuan va fiaila ni mai lom ati ve ta ma se lima le thuama chuan ruam man na kan lo siam towa kan pathuma kan kalvek chuan kan khomi puite an ngaya thadon lova chu baka puvona kai zaveng tur pakhatal kanom lo chuan adik lawang chu wangin nang a phanchang bera khwalo mai la kan ti ni atia khuma chu a han ngoi wanga ani don mo ni e vakal ula va fia ngei teu ma se ithil mu chu atak ni lo se katinge mai ati shrama lau thong ru tak chuan khorin lama chuan anzaya sente te thian ho po chu lian zinga ten lama chuan anzai ve boka minga chuan sente te bul chu panin sente nen chuan an thuduna sente chuan minga mel a mu chuan a thla muang sia ya a hlauna zong chu lakya nang duak hi ani an bo ruakin azir lo ema wangin rei po chu anzai lova lima chuan sente chu wathla tuma zinga nu chuan lima chu riak turin la bai sei ema wangin zinga ten lama ria chu atumta thuama le lima chu lian zinga ten lama riakin khoma le vuan ta chu tlana ten lama an riak thung don ani chutianga ruam manna an siam fel nu chuan lima chuan sente chu athla ta zan chu are ruya an bo ruak ton me ka wange ni zandang ai ma chuan chu zan chu athim zualin a hriata thalo lang ve set te po chu chum tum cha tak chuan aron hlia le muk thina zandanga moi em thin wanzola chumin tol del te chu rapom lama akala veng thlang lama tanga tualui bo te chuan thinarim anam tlat hian an hria an engti ma chu anuam thai mol lawani limale sente chu in kai rialin an kalduna sente chuan kathil ton mek hian ngai tuana thalo pui min nei tira mangchia rap thlak tak kamang thin ka hlau theilu tuk atia lima chuan mumang te zong ataka thil thleng lo tur mai alo mani ingai ti thalo du reng su he boina hi top sela palai te hi ron tirve mai kaduni min nei du ngem a han til hol maya sente chu alai ru hle a launa chu lim nain aron thlaka lai mel tak chuan anui se ringota chu a sei khat lek chuan limalaka aril ru chu ati chiang viak ome sente te in thlen ma phul muna chuan thuin van moina te zual tu rc te chu an thira lima chuan rc te khi an moi tak zetani tiro khi thlasik kongpo alang le taruak mai atia sente chuan lataka rc eng in kop deu pani chu a han muwa ulim khilaya rc pani khi nangle kayo atia lima chu anui varvara tute emo rc aloni toang khovela in manga itak tak te hi pakhat zok thi nain alak ran nu hian wana rc an changthin antia khi rc pokhi tuimotana eng ani karing atia ani chuan pakhat athi vele nuwa tikhian ahan zom venga anni angboka in manga event tan aneng duna niang kan van neina rc ni ro se atia nie kalau thi ve nei chuan king rc zong aya moi khian itan karon engang te chuan rc i thlir chang piangin imit kalavat thin donani atia sente chuan ya e mai wana katana eng rc ni turin kadu lo che helaya hian kalai rc nireng zogro atia ma se acheber kan thlengani chuan ti in akun lapa klima chuan ko in du tho takin ahan fo wonga an bula perpong wong chua lo sham ri chia te zan lama orol chua thin ran nung chi sang te an thlir dun wana rc te thleng chuan chumi te in mangai na chu moi antia munom ti takin an thlira ran nung te chuan zain an lo oi bokani anom rei to em awang chuan lima chuan sente chu anina chuan awathla tlangwal pathum vel chuan in chu an lo venga sente nu chu alo voi hlea amit chu domin a trele chiam mai thina liman awa khoi chuan are le mak thina vcp po chu tapchaka chuan a thungoi renga annu atal wak chuan tlangwal pathum point an veng ne thin lo khania ma se liman awa khoi vero chuan are ngal maka makan ti ema lima chu puthang ji ka chuan kawin lima zanin chau chu ron riak mai tia
hei kan buai mai atia sente chuan lo hre phain nia lo riak ve mai la kan buai si alo ti ve wata lima chuan hei kai aya thlam ngan pui tham jok thian pathum lai anom hi lau thong reng reng su lian zing anu khan min bai sei maya karia lo chuan kain thiam thailo zandanga kalaron riak jok donia te in achuak ta ni munzol kho po chu an buai na ngaya bok chuan an buai le towa naupang damlo an ti kha damlo satlian ni tatlo mak tak takin arak chiam chiama abul hnaya ho chu se atum le thut thut thin boka an mang ang lutuk chuan zing lam dar thung bel chuan puliana in lam chu an pan ta topa puliana chu alo haulo makan ti hle a an kho doctor ber a han lo thut chu an buai tlang hle an tlangwal pakhat chu ranglama walupa ko turin antia chutia an buai noi lai chuan ekin lama tanga puliana ron chuak nak chu an hmuwa tlangwal chun ko let le ngala an tho huaya puliana chuan chauhmel tak hian a hi aron dom chawa chanchin an lo zot wata akolam fel lo awanga ekin apan chen thu chu nuiru ru pa chuan asoya midang po chu an nui ve maya ti chuan naupang damlo in lam chu an pan hala puliana chu a chauhmel hle a tiang holin akal chut chuta an khotlangwal chak ngora chuan pulian tunma hian Burma te Silonga te Mizoram khosang sanga i kwal renga enga tinge kan khuwa kher hian iron oma i thiam na nen hi chuan poisa i hlo treu thai sia kan khuwa ve hi chuan imi en kol na man hi a thlon lo chau hi ni sia tin azot char chara nia thiam na lo sang zela doctor thatak takan ron chuaka kaini ang thiam na hi chu science lama tang chuan an pom tlat lawa kan thiam na hian ngai hlut a hlo lo ta ema ani na taka chuan doctor te hi chuan le khabu chin bak le anzir chin bak hi antidam thei le nem tin pituakin shem atia tlangwal ho chu an ngoi wanga an han ngai tu thin kan khwami mo an han tile ha thina liana chuan ni ti chau chuan a changa nakina chuan ngura chuan pituaki mana kan tlei ro laya zolpue tanga pitar lo pem khem ni a han tia ni kha kanu lom kanu in lo pe wang khan kalom ema karon pui ve cheu ni hi atia nia pituaki kha khoa in hun kha du lawin huan an pe ka khan in an sak ta zoka ta khan aom ta daya in rin ni hian chokme zuarten aron kal vele zau thin an tia pituaki an han soi chuak chu ngurate chuan pituaki munzola aron pem tirvel chu an ngai tu chuak oi waya zolpuya tanga engma nei lawa aron kal top kha atir chuan mak anti thin viau kha ania tlangwal ho chuan chhun lama i bole dai thin kan ti te hi inui lo watlo thin wang ani mo antia niemole kan vc te hi chuan an ria midang hi chuan min zot thlom lem lawa ka saidu ta kher lo ani hi nangni hoin kan ha chungchang te min zo ta ka chuan soi chuan a hun rem chang tin ka soi ve ta mai ani chu atia tun lai phei chu anuam sam lawa kholama ronom toro ti lain adu si lawa keilain vom puingot ka thai bik si lo khwa min ma mo lai takani boxinen mimin tlai ka valeng po alo dam lo waka ma se helama min ma mo le thuai karina wangin zana karon ho zuaya lomi ka waswaya ka ompui tir taringo talom atia no pang dam lo te in chu an thlenga liana mu chuan alo tol nung shuta a hlo mel le ngala lena chuan achal chu handoma apum te chu khoi saka naupang chuan rom taka enin chil alo chak phura lena chu a hanin toy fai thuaka ram hoi lam thil ti ani mel le mai ati supa naupang chu rap thlak tak hian a tre chiama lena chuan apum dom pa chuan thumak tak mai chu a cham phole ta naupang chu a trap chuak ta hoka tra pa ngai hian a trap towa anu chu koin a trap ta chiama anu le pa po chu an lo hlea pulian an hena chuan poisa cheng som nga le chomhe engilo velan pe a liana chuan naktuk lam kolen huna inron kalpui le donia zanin tila tukin ani to ber hia amut thei karing to atia an trinta liana chuan a om chu dom le vong thina khuwa wara pitua ke thama chuan lomi chu a har lola pitua ke chuan thingpui ta siamin anti ti zui ngal mola ram lam bo rok chu avot ver towa tlak lam chu chhum chuan abo khatlu ka an chedel del hian a hriata lomi chuan moi ati ema thuama chu angai tu chuak thuta angai thar vonga
เลดเละไหมถ้าจูอาจากทินมาเซจอลปีคอมิปุยทะเลอันวีซีถ้าจูอังไงมาวางอินชัวมาบุลเลดเละปอจูอาไทยบอกสีเหล่าตินอนุเตเนน่าลิมตะกาอันเหล่าขสักนัดชินอันอินอาเลวเรทวบตัวเตอามุนไม่ดังอินอันดุดันดานาอันหันใจบอลตัวเตจูอังไงตัวเองอังไงงำทลดเหล่านี้ลิมาเละชัวมาปอจูอินเซียมฮาเลนมุนโซลำปันจวนอันกัลตาอามีหมูตำอันเหล่าวางอินมาตะการทว่าจีงอนุตุยดานาจงจูชัวมาจวนอาดาขัดเวกาลิมาจวนทิ้งอาเลวเอ็กโคลเจ้าบกาแต่จวนไม่ดังหาร์มาจวนอันนินลามาอันกลาอันนินเสียมสกสกานี่อารอนชัวปางไงเมื่อจวนจอลปีขวาจูอันชัวสันโดนตัวกงกลวนจวนอันตีตียาลิมาจวนกันรินอังฮีอาเลวนี่จวนอาจุงอาเองพอตีละมินเลวดังสวงเจอาติยาชัวมาจวนเตะแรงไม่มาเซอาชันกระชัยดูนี่อาติเวสุปามุนจอลขวาจูดาริดเวลจวนอันลูตาหลังวัลเตจวนอันขวาจูอันเลวเวงทับปาอันกัลชันตูเตอันโจตาอันรอนกัลนาเตอันโซยาโลมิหมูตุมอันนี้ถูเตจุโซยินงูระจูเราจงวัตินโลมิจวนนิจานะปิตัวกิดำเราเอ็นโคลินปิตัวกิทามาเรียกได้ลมอาเราละโหละวังอาติยาลิมาจูอังอยวังวังอาปิตัวกิกระเชียดนูวันอังเวอาหันติวังวังอาชัวไม่รออังไอตัวนักโกมินอังอยรุนแรงทุงอางูระบกจวนอินขนูชินมาหน้ารอนเปียมตาคานียอิชิยังอาติยาเฮกับปิตัวกิข้าอาลาดามันเอโมข้องไอินอภัยหมอเสียมินช่วยไทยเงิมเลยอาติยางูระจวนไทยจูไทยไม่ยังมาเสอภัยอมเหล่าเบิร์จูมอเตอร์กงอาลัดลังไอเหล่านี้อาติยาชัวมาจวนเกอินกันกลังงานไม่ลงมาเสนังนิทานอภัยอมเหล่าไม่อากาลนักกงเวลมินกอมอุลาเฮ้ก็เฉียนป้านเฮียนกันวักลไม่ยังไงกันบ่เอ็มระวังจูอาติยางูระจวนนี่ละเวมุนจอลขวาจวนมีควรละกาชัดกันสวดชินไกมันกับวักลไปยังเจ้ามาเสกันอินาทิ้งปุยเตเราอินพุตอุลาก็อินเสียมชูงินเตจวนกันกัลหาลโดนเนี่ยอินสิไลค่ะเก่งบกรัวตุนไลจูกันรัลม่วงเราเตะไม่เนี่ยอาติยางูระเตนลำปันจวนอันอินขัลเพยตานีโลมิจวนอาดาร์จุนาติเอ็มปิตัวกิจวนนิจานะมินเม็ดไรลุตุกาอิบานักขมันโดนค่ะตายละมาจวนมินกัลสันไทยตัวอังสารพีกันเสียมังเออาติยาอาเซียมสกสกาโจเตนไอคำนูจวนลากลำหอยจวนอันติติเมลเมลาจอลปุยอันอมไลเตสโอินอันลุงอเลงดุนเลียจุดยาอันติติมลมลลายจวนทอมอันเชียปิตัวกิจวนอาเจมไซตักงูนำอังไม่เชิดจูละชวกบัตินโลมิจวนเจมปุยจูอาลาเวบกาอันบิรุงฮาลาทำลำปันจวนมีปฐุมจูอันรอนกัลเจลาอันรอนลูดเจียจูปิตัวกิจวนงูนำจวนอาลาวตินฮาลาอันรินเหล่าตะกาอันเหล่าเจทุดจูอันทำให้เลียโลมิจวนชัวมาอามุทุดจูอาพูเดอุซกาชัวมาเองเฮงไล่ไล่เตนรอนกัลอาติยาชัวมาจวนทิลไปหมดตักวางินกันรอนกัลนี่มิดเมงทีพร้อมจวนอาหันติยาโลมิจวนปีก็เชียนเตปันหินนี่ค่ะอาติยางวนนำจูอาดาทตางูระจูอารอนนุยทักอุรกูระลุดมาสระกติขโมอารอนติยาลิมาจวนไม่จวนมินชิลชัดเวไม่ตัวละลงเลยอาติยาอนุยเวสุกะงูระอมดานเวลเล่มีเสียจวนเลียนซิงะอาติเชชัวกะอ่างไอรุเล่เงียปิตัวกิจวนลิมปุยไอเนียมบันเดวจัดไม่จวนอาหันติยากะปิจูอิเชียดนาวัลชาเวอาติยาอิปาดัมโมชัวมาจูเอเมริลไปเราเล่ไม่อิปาดัมเอ็มตีน่าจอจุยเวงาลจัดบกาอันดำทุเล่อันขัวอัชัวสันทุดชันเตจูอันโจตากันวิซีทั้งจีกับปุยวางสมโอเล่ไกมุนค่าเลยามินดิลเชนะก็หวนสังหดิลค่าอาเบยเซติลบกากับพัลเหล่าตีเชียขันเองตินนโมกอดเวลาเตกาลินในตู้นี้น่าเลขาก็เล่าในสีละว่าวิซีมาสาบอรัลตาปุงูรามินเปกขานียมาเซเองตินนโมเลขาเตหันเซียมตีรินในตู้นี้นารอนในตาดยาไปสาดเลมาจงมินเปอินดายาอินหุนมินเปกเตียมบกามาเซกระดูตะเลาโลโลนี่ค่ะอาเมลโซกำหุไปทอดเหล่านี้กันเซกเรตารีเนนโซนอันเล่าบวยไปเวกโมเลอาติยาอาศัยจงปวดชวนอาเทียนริมตีเชียดเล่นังนี้ขวาลาเฮียนอินไปทับพัลงังสีลาวาอาติเลชามาชัวมาจวนติเตโลมีโซลายสนว่าอินกอมลกเตียงอาติยาโลมิจูพูโลเมลจัดจวนอาชวกนักกาปิตัวกิจวนงูรัตจูทิ้งปุยเหล่าลุมินงูรัตจูอาวังชินเล่ปิตัวกินจวนอันอินฟิมบอร์บราช
thuama chuan lomi hena chuan iriselna thamo ati sapa lomi chuan thae engin ron kalchan chu soiwatla atia thuama chuan ithil ti lai hi topsan ro ati rum chara lomi chuan engthil mo atia mani zan khan ka mu che sin lomi ka hailo che engtin ngai ti chu ka hrelo kha chimbu kha ini atia lomi chu anuya enga zolpui khwa tangin iron kal wangwanga chimbuk kani thumin hril turin mo atia thuama chuan zeptum su mi an thinhem tolutuk ithil ti lai hi topsan ro chuti lo chu kanin ma chuna nga yang atia lomi chuan isoi om zia po ka hrelawe ati vin lara thuama chuan nile inung ka kha kalo endonem ni mani zan kha chuan akak chen kha ati sak maile lomi thinrim chu ameng rum hlea ani lo ni la engtin nge min tiang min thatang mo thi hi ka hlau hleinem ati let saka thuama chuan o mani mihring puinun na hlut lo tu chu ka that hre bik lo pe hel to su inung chu min ron mu tir mai ro ati vin chara lomi chuan ka in tir na san tur che ka hrelo ti in achang maya kalsana tum chu thuama chuan apot leta akor chu po thlak sak loin akor chu hli a han tuma lomi chuan thinrim ti hriat tak hian akor chu phela anung chu en tira kha en ro engkak ngai mu imirin ang chu ni theila ka ti hle mai atia kor chu a hale ngala thuama chuan makati ema a musualin ain resi lo lomi kal tur chu potin kati palani atia lomi chu atang dewa thuama chuan ko luin ini lo chu kawan lom takem atia lomi po chuan hunrei tak alo thlak lel to thuama o ma chuan a bei hle hlea thuama chuan mangai ti hriat em chuan a han fopa lomi po chuan thlahel takin alo chang ve boka te chuan thlam lampan chuan an kal dun ta ane an valut chu liman chuan alo mit mai wata thuama chuan alu alo thing maya ngora chuan engma hre ve hek lo le in soi zo tem ni kan kal mai don nge kan khwa hi aral muang lo riawania atia ani chuan lianaron hruai kher ngai loin lomi po hi hove ngal se ne mai lom atia lomi po chuan azui hove ngala chun wang lai tak chuan khwa chu an luta lomi te na chuan cho lutin ngurai ro duty na lama chuan akal le ngal bata reivak lawan thutnu chuan lomi chu ain phi faya thuama chuan lomi in chu en kwalin akal kwal vela lomin sinlai chu au pain hetiang ina chenai chuan kan khwa ron let le ro helai ai chuan anuam zokang thei topin kanin puiton don alom atia lima chuan motor vel chu lo en chiangin ati faide sok soka lomi chuan nia mase tuna chuan khwa aral muang lo vel veksia hengsa le ram hoi ti vel hi are huna kan ngai tu thale don nia atia thuama chuan kalau nga kang che ati chuai raya lomi po chuan I thei chuan ke chuan ngai zong nei ka tum to lo shrim shrima mase nangero chu idanglam atia tawel kha min lo lakte ati chunjom zata tawel avala chu an calendar a chuan enge moni mak tak tak hi lo in ziaka arsilemte tin thisen kharang dewa calendara nizat in thaite chu amuboka arsin zina zona chuan thisen aum zela november ni le zona chuan arsilian makdang lambik takain ziaka mase ta chuan thisen ala kai ve mi lo thung november ni le chu karle thole ni thlabial zan ania lomi chuan imulom ni iwarai ve tia thuama chuan ka muche tin tawel chu va peya thuama chuan ka muche tin tawel chu va peya ain silna tanga aron chuak chu anute chung adar nei lam ma chuan kak aum ti muta minga chuan thiana thonthulu in soyam ni inwarai ve nge tharin ziak le don thonthu top ton hu zianon le chuan thonthu ma sat luk thei to ngai lo ania aron tilung lunga lomi chuan limtong thei po alo la ngai reng ani mo tin anui sen sena anui chu amoi ngai rengin alamoya mase thoma me tai ro chuan mana anui melang khan mi hibna anei to tlat lo karon kal lo tong liam zung zel su lima chuan tong liam zung te chu anrel ru thadu in tin lom ni atia thoma chuan rel ru thadeu hian mi rel ru ati na thei tong tam na chuan poi an soi nem mi pa chuan ngun takin thu sei tur ngai tu thin turania atia lima chuan in chunga tanga lo au dut lo khan lo chuak wat mai te atia lomi chu amang tha te chuan an kholam pan chuan an hole ta ani ti zong kha bung thumna lo ni le sela
ngai thatu zong zong te chunga kaloma like le comment a khan min lo tran sak don nia min lo tran sak zel don nia in pai chuan share kha min lo ti sak le don nia